Siam ro an tia, hei tunah ringawt pawh vai bel che sawmtel zatel kawng laih nan hemi atan hemi atan kumina Covid hnua ringawt pawha central in a min pek hi tam tak a ni. Nuaih sing tel man min pe tawh a ni. Chu project kha engkim a chhiar kawp nena ziak chhuak thlap a nei sa kan nih avangin a pawisa hren tur pawh hi hetah lei leh chhiamna nen khan a tlem berah in khatah hian nuai thum ai tlem lo awm ani tiin chumi project base a a tihpuitlinna atana kan tih kan pawh a theibawng sem ve ringawt dawn lo reng reng a ni. A kawng chhawng tun ang kawng ringawt chuan tih zauh theih a ni tawh lo. Kawng chhawng a ngai a ni. Amar chu kawng chhawng ti tur chuan mi ram va laksak kan tum lo. Kawngpui sirah khan a phek zawngin reinforce concrete kei chuan kan rawt a, reinforce concrete phekin kawng laiah kawng sir takah a ban kan din chhoh tir ang a, lehlamah ban kan din chhoh tir ang a. Kha kha traffic a chungah a za tura kal khang i tiang. Chutah chuan girder an tia hei iron angle lian pui pui lei dawh nana an hman ang duang anga lianin a dah thei ta a ni. Sei pui puiin an duh leh an siam a, duang order a ni mai. Tihian kan kawng te chu a vang lam hi feet 50 pawh tling bar lo va nia, feet 20, 30, 40 tih ang lek lek a ni. Tikhan kan han khang a, a piah kha kha a awm a, hetian a kal khang a kha i ban nen a ding sum mai nga. A va a ve! PH hi enge nih kan Jal Shakti Minister pawhin Shekhawat-a pawh khan mimal takin min rawn phone a, hei In project kha ka hmu a, tam deuh ka rawn pe dawn che u ania tia a vawiin ka sawi duh loh chu a rawn sawi amount a kha tam lutuk a ka ring hlel a, chuvangin a amount a ka chian loh chuan ka sawi ngam. He kan kut hmanna lam mual kan tih thin hi Assam Rifle hnen atanga kan hmanhawh a la ni a. Amar chu May thla hnu atang chuan Pathianin rem a tih chuan heng ram, heng hmun zawng zawng hi kan ta a ni dawn tawh a ni.